ni khat chu reporter pakhat chu thil eng emaw zirchian tur zongin a chhuaka tlang pakhata a kal lai chuan sa ip chhunga thilin thun khat vek tam tak lo in chhep chu a hmu a chu thil chu makati in ama na han zirchian chu a hre deuh wangin chu thil omna lai chu chin chi in keima ni production crew te chu zirchiang turin min ron hril tawat ani ti chuan ama ho chuan chung saip omna lampan chuan kan kal ta alo hlat tham ve deuh wang chuan a hmun kan pan chung po rei hle a dar kar ni ngot mai hun kan mang hialani a hmun kan han thlen chuan bol hloin che khom ni mai hian kan hria ma se kan han en chiang dewa chulai hmuna chuan mihring kho sakna hnu ma ni om tak kan hmuta ni rong bol na te pheikhok le thil dang kan hmuta nuala chu mai baka bol hloin che khol na hnuaya chuan pu kongka ang tak mai kan hmu chuak le ta boka ti chuan chu pu kongka a chuan kan crew member zinga mi pakhat chu alu tani a chunga chuan mihring leng tok vel mun ruak alo om baka mutbu ni om tak bal em mai chu awa muta aron chua nu chuan kan crew member chuan hetianga hian mihring an cheng ani chuan awa hreom don engtin nge heta hian an lu chuareng peyang ti in aron soi nge ni chumi nu chuan thil dang lam deuh ala om kan rina wangin chulai mun thlang lam hreta chuan kan chuk le ta kan chuka tanga rei lo te a chuan a hma a kan kalna bula mai chuan thil che zau kan hmu ti chuan chiang zoka kan han en nu chuan mi pakhat cher em mai chu kan han muta ni ti chuan chulai hmuna cheng chu ani le ni lo kan zot ta ma se chu pa chu rang taka tlan chhia in tlang sang lam panin akal ta min lo ngak tura kan au po chuan min chang lovin atlan tlang ta zela ti chuan kan crew po chuan rang takin kan ta ma se tlang chhip lam thlenga kan han nu po chuan kan hmu zo ta reng lova rei ngial kan nga nu pon aron lan tak lo wangin atira ama kan hmu na hmuna chuan kan chuk le ta ni chulai hmun kan zu thlen chuan ama akan hmu putar cher zet mai chuan rong alo bola ti chuan ani po chu tlan che to big lovin in kom na hun kan nei pha ta ni chu pa chu chulai hmuna a che na chan kan zot ta min chan lo chu soilo kan zo na po hrelo ang mai chuan a thil ti lai chu a chhun zom rengani ti chuan min chan mai lo wang chuan min chan hun ngak chuan abula chuan kan om tareng maya khuwa athim thleng kan na nu po chuan atong tu ta chuang lova ma se zan lam bo ruak chu avo em wang chuan ani po chu akhur lok loka chu ti lai chuan khuwa chu avot le mai atiro ti in kan han bele ta chuan chu putar chuan o ti in min lo chang vele ta chu ti lai chuan chu putar chuan athuk meirem vek to chuan akut fot tak mai chu ti lum tumin awada ta ma se amerem vek to wang chuan akut ti lumatum chuan omzia anei chuang lo ani chumi hnu chuan abuk te chuan lutin min mut san ta ti chuan zan bo ruak te ani to wang chuan keini po chu holovin chulai hmuna chuan kan thutlai war ve ta chu putar khongai thak zet mai po chuan vota ti hle zan khuwa chuan akhur tlai war ve thakani ti chuan khuwa alo war nu chuan engwanga chulai hmuna cheng chunge ni ti chu kan zot le ta ma se amma ang bokin chu putar hne na tang chuan chan na kan hmulo ti chuan rei tak kan ngak ta wanga engtin nge eya zon thin ti kan zot le ta ani chuan thlasi khun chung zong chuan cho e ngai lo thu le abuk te chuan chu khowat chu atuara amu char thin thu a soi le ta chu thu a soi chuan mak kan ti in kan crew ho chu kanin endeu he ho hloma engtin nge chongai chung chuan ala dam chu theile ti le a risel na chu eng ang taka thalo nge ani ang ti in kan ril ru kan lo ko hlomani chu thu a soi zo chuan putar pakhat chuan a ibzinga pakhat churon la in
a chunga bawng chaw leh vok chaw chu a rawn la chhuak a chung chu hnim hnah nen a chhum pawla chaw atana a rin thin thu a sawi a amah kan en chuan a taksa a khurna sat baka a hrisel na chu a tha lo hle ani tih kan hre thiam mai a mase chawi a lo hun chuan chung a e thin bawng chaw leh vok chaw chu ein a in hnawh puar ta ni mase chu tia a chawi lai mu chu hreawm kan ti awangin hmun dangah kan kalsan tari a kan kalson lai chuan putar lainat om tak chan chin chu soin a chan chin lungchiat thlak tak mai chu hriat chiana engti kong zawng emaw tala tranpui chu kan chak hle ani ti chuan a chawi kham hnu chuan a awmna lamah chuan kan let le ta a ani pawh chuan kan in hmu hmasak ber tlumai chuan min lo nel ve tawh ti chu a hmelah chuan a hriat thei ani ti chuan keini pon amah chu bia in a hming te kan zawta ani pawh chuan nidang ang lo takin min lo chhang ve ta a a hming chu hu zum kim ani thu min hril ta a kan zawna ngai bawk chu zawt le in chulai hmunah chuan engtia rei nge a chen tawh ti chu kan zawt le ta ni ani chuan hun rei tak a chen tawh thu le a kumzat tak a soi thei lo thu min hrila chutia a hming te kan hriat tawh awang le thil ei lova keini pawh kan awm rei tawh awangin khaw chhungah chuan a chhung te zawng pa le thil ei tur chuan kan haw san ta ni khua kan thlen hnu chuan kum upa tawh lam mi hrang hrang hnenah chuan a thlalak kengin chu putar chu an hriat le hriat lo kan han zawt kual le ta a an ni chuan hu zum kim chu a thi tawh ani lo mi ti in min lo chhang hlawma chutia kan zon kual fe hnuah chuan a ka zian kan tong fu ta hlau mai le ani chuan a unau pa chu thi tawh a an ngai vek thu te a ruang pawh hmulova thi anga an vui vek tawh thu te chu a lo soya mase aladam tak tak ani chuan a bula hruai ve tur chuan min nge ta ni a unau pa chu engwanga chu tia om chunge ani a arin kan zo chuan anu le pa te anin hautna sa thina wanga anin thlen pha hial thu a soya anu le pa bula om ngam lovin api bula om le tak thu te chumi hnuah api abora le hnu in hu zum kim chu abo ve ngal ni in a soi bok hu zum kim chu chulai hmunah chuan engtika tanga bo nge ani ti kan zo le chuan a unau pa chuan kum som nga bor vel ani to thu a lo soi nge nge ni ti chuan a unau pa chu hruai lovin putar khongai thlak tak omna lama chuan kan kal le ta a engwanga chu tianga om chu nge ni chu kan han zawt le ta a ani chuan hre tak le a soi chak lovani ti hriat taka kun deuh lap chung chuan anu le pa a hlo awanga chutia om chu ani thu min hril ta a ti chuan a ka zen nen an thu soi chu a lo in an chi awang chuan a dik nge ani ti chu kan hre thei ta ni chutia kan ti lai mek chuan a ka zen chu a thian pa nen ron lang thutin hu jung enga tinge heta hiani om karualin ilo ho ngal turani ti in chu putar khongai thak tak mai chu aron aw ta a hu jung kim chu lau thong le thlabar takin apuk te a chuan a thlan lut ngalani chumi hnu reiwak lo hnuwa chuan hu junga ka zen chuan karual chuan ilo ho do nem ti in a zawt le ta a ma se hu junga chuan chung an in englai pwa in hauna hmun le aral trit na hmuna hole ai chuan chulai hmuna om chu a thlang ta zawk ani ti chuan tlai lama chuan hu junga chu aladam ani ti khaw chhung lama mi te chuan an hriat nu chuan chawhmeh chi hrang hrang chu hu junga ei tur chuan an ron pe khawm ta a keini pawh chuan chulai hmuna ama a om tur chu kan khongai wangin ten le kan ei tur mamawh te kengin hu junga omna chuan kan om ve tari ani chutia kan om pui hnuah chuan ama chu kan hmangai ani ti a hre thiam ve ran ta a ani chuan kol bahra te chhumin a lian tha tha chu kan ei turin min pe a chuti lai vel chuan ani pawh chu a chhung te bula kir le tur chuan kan lo thlem ve char char ani chutia kan thlem hnu a tuk zinga chuan a u nau te bula let le chu a duk ta a ti chuan let le tur chuan a in siam ta a
thom no le phei khok te anei ang chu bun le ha in a in siam zo nu chuan kho chung lama kan hruai ta ni ti chuan a chung te bula handa ngal tok chu thalawa kan hriat awangin damdo in lama a hri sel na te endik turin kan kalpui masata phota kan rin ange in a hri sel na chu alo thalo hle a doktor ten adin mun chiang taka an soi nuwa damdo ina chuan admit anita a ti chuan tlai lama chuan cho an ron sem ta a hujun kim po chuan chu cho a mu chuan a hlim hle a rei tak chung chu tiang cho chu ai to ngai lo awangin alunga chia in a mit tuat la hial nge a ti chuan damdoina chuan a hrisel na din huna that thleng chu en kol ni in hrisel taka om nuwa a unau pa bula ko satur chuan ruai ho ani tani ole tuntruma ta chuan khati zong kha ni le phot sela ka video milo thlir saka wangin in zawai chunga lom thu ka soye hunman nom vek ule